chal sam chal thui ve deuh lek ka beru kwal lian ve deuh chi ang chi chip sam te hi anei tlem chuan a bek sam hi a arin metila or chip sam hi ange alang puk thei deuh tur hian daila tlemin biang kwal ka beru te a sei deuh chuan alin me du zawk ani chip lam hi enge bek thlum lovin kan toy tho deuanga a dry emo dry lo mo poni se ka beru kwal te alen chuanin sam chung lam hi puk se fai rul lo se mela siam ve deuh ni chuan a bek kha tiar bok ka poimo ta a straight chuan tung thui lutuk ta an bek te kha chuan le ma lam deuh a par ani chu tiang am pang deuh chuan tila ami a chung ron vo thla hi khami par na ne na a in nang tok nge kan tiang na lai vel ne na in fin tok vel kan tila samchung lam hi tluzun lo a tlu pon ni se chal han khu vel po khan lemin han tuai tho deuila hairstyle kha tuai tho nom tok vel ding ni si lo tlu on deuh si khan eng chu tiang chuanin an tuai vel hian a chip lam kha tilang tam ve a ngai a volume ati sang a volume kha ti puk cha ve ni chu chuan mai dung sei lam pang bok chuan chi lam sam om ka in he ve thin dewe kan ti chu wax ve han hoi bohen bek thluman chu lo hian nei don chuanin nge a kai tho zong deuh hian mor tong lama hian hoi lek lek chawila chung lama hoi chuanin kami khana pot bek ve thina chumi tur chuan ma che blow dry ve deuh hleki chungai ta i fai zo hian yang vel chu poimo ve thina tin hairstyle siam hian alo che ma le thina tunlai pe chuan helmet ten khum pe chuan in siam chok tura in siam zo ma hianin ama saber lama hianin in siam chuanin hairstyle siamina chuanin helmet ten khum le dawng po hianin an dai rei ve deuh thin ani
Nah, ini meja dari jam berapa? Nanti banyak power sana ya. Sekarang Pak, ini. Ang dari kan che dang